bung som paruk na remalia fapa peka kum som le kum sari alal kum chuan zudalal zothama fapa ahaza chu alal tana ahaza chu alal tan tirin kum som ni mi le ifapa kanialom mi beitura lo thok surya lal kutata le Israel lal kutata hi mi han chan chuak te khai tin mi atira tin ahaza chuan lalpa ina tangkarua le rangkachak oma piang lal ina roda khom na mi nen ala Asuriya lal hena lom mana athona tin Asuriya lal chuan thu soi chu alo poma ti chuan Asuriya lal chuan Damaska khuwa chu ahan beya ala a ami te chu kir raman sala arhuaya Regina chu athata tin lal haza chu Asuriya lal Tiglat Pilesara Beturin Damaska khuwa akala Damaska khuwa mai cham chu awamua ti chuan lal haza chuan chu mai cham lemle an siam dan ang chia enton tur pui thiam uriza nena athona tin pui thiam uriza chuan mai chama han siama lal ahazan Damaska khuwa tanga athon ang chia chuan pui thiam uriza chuan Damaska khuwa tanga lal ahaza lo hole main alo siam man diama tin Damaska khuwa ta lal alo thenin lal chuan mai cham chu ahan muwa tin lal chuan mai cham chu apan naya ahan lon chowa tin mai chama chuan a halral thil lan te halin a changput thil lan te hlana a intur thil lan aleya aremna thil lan te thi sen chu athea tin lalpa ma a dar mai cham a mai cham le lalpa in karami in mazona ta chu ala sona a mai cham mar lampanga chuan ada ta tin lal ahaza chuan mai cham lian puya hian jing halral thil lante tlai lam changphut thil lante lal halral thil lante a changphut thil lante kan rama mi pui zong halral thil lante an changphut thil lante an intur thil lante nen hian halin hlanla tin achunga chuan halral thil lan thi sen zong le in thoina thi sen zong su theang che dar mai chame ro chu kabiak na tur aniang tin pui thiam uriza chu thuwa peya chuti chuan pui thiam uriza chuan lal ahaza thu pek ang zong chuan atita a tin lal ahaza chuan hun chan khuar te chu ati chia a in silna bel chu ada sona a hun na dar se bong pa ata te tuizem chu ala thla a lungrem chunga a hunga tin cholni ata na chung nei kong ina an siam le pon lama lallu na chu Asuriya lalawangin lalpa ina athak thleng ta hlawa ti chuan haza thil ti chanchin dang te chu Juda lal te lalai thujiang na bu achuang anilom ni tin haza chu pi le pu te ne na mu hila a pi le pu te jingan Davida khopuya an phum ta a ti chuan a fapa Hezekiah chu a ai oin alal ta a bung som pasari na Zudalal ahaza kum som le kum ni alal kum chuan ela fapa Hose chu Israel te chunga Samari khuwa an alal tana kum kuwa alala tin lalpa min hua thil thalo tak ati thrina amai ro chu amma a Israel lal te ang em zongin atilo Asuriya lal Salman ne seran ahan runa ti chuan Hose chu achia khuwa a omta a chia te a petrina tin Asuriya lal chuan Hosean a phia ruk thu alo ria ai gupta lal soa ne na mi atir boka kum tina pek thinang khan Asuriya lal chu chia apeta bok si lova chu wangin Asuriya lal chuan tan ina phuar chungin akhung ta a ti chuan Asuriya lal chuan ramzong chu a hru chuak veka Samari khuwa a han chowa kum thum a huala Hosea kum ku alal kum chuan Asuriya lal chuan Samari khuwa chu ala a Israel ho te chu Asuriya rama hruaya hala rama te Gozan rama habor luya te media ho khuwa te aom tira chutianga anlo omna chan chu Israel tha te chuan ai gupta lal Pharaoh kutata ai gupta rama tanga
ruai chuak tu lalpa an pathian chunga thil an ti suala pathian dangte an poisak zoka lalpan Israel tha te ma a alo no chua tak namte thuruat le Israel lalte pom thuruat te anga an omwang ani tin Israel tha te chuan lalpa an pathian chunga chuan thil thalo tak arukin an ti thina an khuwa zonga ralveng tu te in sang atanga kul nei khothengin mun sang te an siama tlang sang tina le thingkhring tin hnuaya hian lungphun te phunin asri te an siama chung mun sang zonga chuan lalpan an ma a bo tak namte ti dan ang khan rim tuite an hal thina lalpa ti thin rim nan thil sual tak an ti bok thina lalpan an hna hetiang hi ti su ati milem te rong an bol bok thin lalpa chuan dan zom tur in pi le pu te ka pek le ka chia lo zol nei te manga ka riat tir cheuang zel chuan inom dan sual hi hoi sanula ka thu pek te le ka thuruat te chu pomro ti in Israel te le Juda te chu zol nei tin le mu thei tu tin mangin a riat tir thina chuti chung poin an pom du lova an pi le pu lalpa an pathian ring du lo tu te an in tilu lulangin an in tilu lul vea tin athuruat te an pi le pu te ne na athu thlun te an ne na athu riat tir te chu an poisa du lova thil loi lo mai an poma eng ma lo mai an lo ni ta an chung chang thua lalpan an mani ang chuan ti su alo ti to an kiang vela nam te ti dan an la vea tin lalpa an pathian thu pek zong chu an hoisana bong no lem chhun panian siama tin asri an siama wana om zong khi an bia ba ala rong an bol thina tin an fapa te le an fanu te chu meya an lu tira ayen te le doi te an chinga lalpa ti thin rim nana amit mua thil thalo tak ti turin an in thala chu wang chuan lalpa chu Israel te chunga athin rim ta ema amin mu phak lova asuan bo tadaya Juda nam chau lo chu om anom talova Juda te po chuan lalpa an pathian thu pek te chu an zom lova Israel te pom thuruat te angin an om zoka tin lalpan Israel tha te reng chu adu talova an mani chu atire theya amit mu phak lova asuan bo da ima lo chuan rok tu te kuta apeta Israel te chu Davida chung te an nin a paisak ta sia ti chuan nibata fapa Jeroboam kha lala an siama tin Jeroboam chuan Israel ten lalpa an zui chu alo koi penga thil sual na satak ati tira tin Israel tha te chuan Jeroboam thil ti sual ang zong chu an ti vea chung te chu lalpan azol nei te zong manga alo soi to anga amin mu phak lova asuan bo dai ma lo chuan an kalsan lova chuti chuan Israel ho te chu an mani ramata Asuria rama an hruaita a tun thlengin an laumani tin Asuria lalin Babylon khuami te Kutha khuami te Ava khuami te Hamad khuami te Sepharvaim khuami te acha chuaka Samari ram khuwa te chuan Israel tha te mun alua tira ti chuan Samari ram chu an lua a khuwa te chuan an om ta a ti chuan chuta an hanom tir chuan heti hiania lalpa an tri lova chu ti chuan lalpan an zinga sakai bak nei tira mithen khat an sia chu ti chuan Asuria lal hna isuan ho namte Samari ram khuwa ilu tir te hian henglai ram pathian biak dan hi an hrevelova chu wang chuan an zinga sakai bak nei te atir ta a tin ngai te henglai ram pathian biak dan an hriat velova wangin an se thina ni tin asoya ti chuan Asuria lal chuan khata sala in hruai te zinga mi pui thiam pakhat hruai ula lo om ve sela chu ram pathian biak dan chu zirti ro se ti in thu a peya chu ti chuan Samari ram atanga
an hruai te zinga pui thiam pakhat chu Bethel khuwa ava oma lalpa an tri dan tur azirtira nima sela nam tin chuan mani pathian thian an siam thewa samarimi ten mun sang an lo siam ina te chuan nam tinin mani omna khuwa thewa an da Babylon mi te chuan Sukot Benot an siama tin kut ho chuan Nergal an siama tin Hamat ho chuan Asima an siama Ava ho chuan Nibas le Tartak an siama tin Sepharvaim ho chuan Sepharvaim ho pathian Adramelek le Anamelek mingin an fate an haltrina chuti chuan lalpa chu an tria an zingami mun sang pui thiama te anin siama mun sang ina te chuan mi an thoi thina lalpa chu an tria an hruai chuan rama mi te hnam ti dan angin an mani pathian te rong chu an bol thina tun malama an ti dan angin tun thlengin an latirengani lalpa chu an tri lova lalpan Zakopatha Israel te tia avua te nena pathian dang te chu tri suula an mani chu chibai buk suula an rong bol suula an nena in thoi su lalpa thil ti theina na satak le ban phar me vai guptar mata hruai chuak tu cheu ama chu in tri sok turania ama chu chibai in buk turania ama nena in thoi turani ti chuan thuruat te ro rel te dan te thupek te aloziak sak tak cheu kha kum khuwa in pom reng turania pathian dang te chu in tri turani lo tin in hena thu ka thun hi in theing hel turani lo pathian dang te in tri tur ani hek lo lalpa in pathian ro chu in tri turani ti chuan in mel ma zong te kudata chu a chan chhuwa kang cheu tia thu a thuna antana lalpa thu pek te thuruat te ro rel te dan siam te chu an zom heklo engti poin an pom du chuang lova tun malama an ti dan angin an latirenga chu ti chuan chung nam te chuan lalpa zong an tria an milem siam chop te rong po an bol boka chu tiang bokin an tha te le an tha te tha thleng poin tun thleng hian an pi le pu te tiangin an latirengani bung som pariat na tin elafapa Israelal Hosea kum thum alal kum chuan heti hinia Zudalal Ahaza fapa Hezekiah chu alal tran tir chuan kum som ni le kum nga ani tin Jerusalema kum som ni le kum kwa alala anu ming chu abi Zekaria fanuani tin apu Davida thil ti apiang ti vein lalpa min mua thil thatak ati thrina mun sang te athe thang bowa lungphun te ati chima asari te akita tin Mosia darul siam te chu ati ke som veka chunglai hun thleng chuan Israel tha ten anena rim tui an hal thin ani chu Nehustan an ti thin ani chuan lalpa Israel te pathian chu aringa chu ti chuan annuwa Zudalal zong zinga ama ang tuma anom lova ama po anom heklo lalpa chu avuan tlata ama azui chu abang du lova athupek lalpan Mosi apek te chu azoma ti chuan lalpa chu hena oma achua wana pia nga amuingil zela Asuria lal chunga ahela arong abol talova Philistia ho te chu Gaza khotlengin aram chin zong nen ral veng tu te in sang atranga kulnei khotlengin antne veka tin lal Hezekiah kum li alal kum Israel lal elafapa Hosea kum sari alal kum chuan heti henia Asuria lal Salman nesera chuan Samari khuwa ahan beya ahan huala tin kum thum avei kumin an lata a Hezekiah kumruk alal kum Israel lal Hosea
kum kwa alal kumin ani samari khuwa chu an lak ni tin lalpa an pathian thu chu an pom du lova athu thlung chu an bo chiat zoka lalpa na chia lo mo sia thu a pek zong ta ngei kha an pom du lova an ti du lo awangin Asuria lal chu an Israel ho te chu Asuria rama ahruaya hala rama te gozan rama habor luya te media ho khuwa te aom tirta ani tin lal Hezekiah kum som le kum li alal kumin Asuria ramlal Senakeripa chu Judai rama khuwa kulpui nei zong bei turin a han chowa alata a tin Judalal Hezekiah chuan Lakis khuwa a Asuria lal hena chuan thil kaloti sualta ni e mikian san le mairo imitu ka piang chu ka pezelange ti in thua thona tin Asuria lal chuan Judalal Hezekiah chu tangkarua talen zathum le rangkachak talen somthum atuka ti chuan Hezekiah chuan lalpa ina tangkarua zong le lal ina roda khom na ami zong chu peya chumi tum ngei chuan Hezekiah chuan lalpa biagin kong kharami le Judalal Hezekiah bana rangkachak aluan te chu ala thlap veka Asuria lal ape ani tin Asuria lal chuan tartan te rapsari te le rapsake te sipai tam taknen Lakis khuwa atangin Jerusalem khuwa a lal Hezekiah hena chuan atira tin Jerusalem khuwa chu an han thlenga tin an han thlen chuan puan sutu phul kalkonga dil chhakta jok tuilak na kianga chuan an dinga tin lal chu a han au chuan in chung lam ho tu Hilkia fapa Eliakim ate lekhaziak tu sepna te chanchin ziak tu Asafa fapa zoa te chu an hena an vachuaka tin rapsake chuan an hena Hezekiah hena han soiro ukhai lal ro pui tak Asuria lal chuan heti hianati irin i nga na hi enge ni le indon atan chuan remruat thiam na le chakna kan nei ni itia nima sela chu tong ka mai ni tu nge irina ka chunga I heltak ni le ngai te heluang sop tiang ai gupta hi iring ta ania chu mi narin chan chuan akuta achunang ai gupta lal faro chu ama ring tu zong chunga chuan chu tiang chu ni thin ani lo le ka hena lalpa kan pathian chu ani kan rin ni in ti chuan ani chu Hezekiah Judah ho le Jerusalem ho hena Jerusalem khuwa a he mai cham ma hian in beturani tia amun sang te le amai cham te alak bo sakakha anilom ni chuti chuan kapu Asuria lal nen chuan thu in tiam ro khai ti chuan sakor sang ni ka peang che achunga chuang turte I mu thei don phot chuan engtin nge tolai lir te le sakor chung chuang mi te thuwa ai gupta chunga irin na hatin kapu mi te zinga te ber ho tu pakhat po hi idan kir zo don te lulni tin heram hi lalpa thu lawati chetura lo chowem kani lalpan chu ram chu hanbeya ti cheturin min thil ani ti in atia tin Hilkia fapa Eliakim le sepna le zoa te chuan rapsake hena khongai takin ichi alo te hi Suria tongin min beto zokro chu kan re theisia kul chunga mi te beng hriata hian Judah tongin min beto su antia nima sela rapsake chuan an hena kapu chuan in pu hnen le in hnen chawa heng thu hi soi turin mitirem ni kul chunga thu ho nangni le anni mani ek la ei tur le mani zun la in tur ten hena hian mitir bok anilom ni atia tin rapsake chu adinga sudatrongin oring takina awa lalro pui taka Asuria lal thu hi ngai tharo lal chuan heti hianati Hezekiah buminom su ani chuan akutata achan him thei don si lo chowa Hezekiah chuan lalpan min chan him nge yanga tin he khopui hi Asuria lal kuta pek anilovang tin lalpa chu rin tir cheu su se Hezekiah thu chu pom su Asuria lal chuan heti hianati ani min rem mula kan hena hian lo chuak ro
tin nang mani ram anga bu le uain ram chang le grape huan ram olive le khoizu ram thilova in nun theina tur rama karon hruai ma lo chau chuan mitinin mani grape hruyami le mitinin mani theipui kungami ei theula mitinin mani tui khur tui tlan theu ro Hezekian lalpan min chan hi mang tia a thlem cheu po in pom du su nam tin te pathian zong zingami reng in an ram chu Asuria lallaka an chan him to ngayem ni hamad le arpat pathian te kha khoya nge anom tak Sepharvaim te hena te iwa te pathian te po kha khoya nge anom tak Samari khuwa kha kalaka an chan hi mem ni ram tin pathian zong zingami chuan tu tenge an ram kalaka chan hi ma lalpa chuan Jerusalem khuwa hi kalaka a han chan him te lulang ti in atia an ni ero chu an ngoi renga kam khat main an chang lo lal thu pek dan chu ani chu chang su ti ani sia chu ti chuan lal in chung lam ho tu Hilkia fapa Eliakim te lekhaziak tu sepna te chanchin ziak tu Asapha fapa zoa te chu an silfen po thler te in belin Hezekiah ne na chuan an kala Rabsakea thu soi te chu an thrila bung som pakuana tin lal Hezekiah chuan chu hriatin heti henia asil fen te chu pot thlera sai puana in bela lalpaina chuan a lutta a tin in chung lam ho tu Eliakim le lekhaziak tu sepna le pui thiam upa te chu sai puan in belin amoza fapa zol nei sai hena tira tin an ni chuan hena Hezekiah heti hianati voin ni hi mang an na le zil haw na le ming chiat na ni ani naute chu an piana hun to sia hring turin chaknaum to silo apu Asuria lalin pathian nung soi chetura atir Rabsakea thu soi zong chu lalpa i pathian chuan hrianga a thu soi lalpa i pathian in hriata chu ala zil haw ma na chumia wang chuan ala om chun te chu tong trai sakro atie antia chuti chuan lal Hezekiah mi te chu Isaiah hena an kala tin Isaiah chuan an hena in pu hena heti hian soyang cheu lalpa chuan heti hian ati i thu hriat Asuria lalmi ten mi soi chian te kha hlau su ngai te a ko chunga tharau ka om tiranga thu thang a hria anga amarama a holeang ti chuan amaram ngeya khandaya ti tlukin ka om tiranga ti e ti in atia chu ti chuan Rabsakea chu akir lea Asuria lal chuan lipna khuwa alo be lai avamua Lakis khuwa ta chu achuak ti a hreto rengani tin ngai te nangma be turin achuak ta tia tirhaka Ethiopia ramlal chungchang thu mi soyalo hriat chuan Hezekiah hena mi te tira heti hian Judalal Hezekiah hena soyang cheu i pathian irina chuan Jerusalem khuwa chu Asuria lalkuta pek anilowang ti in bum che su se ngai te Asuria lalten ramzong ti cheveka achunga anthil ti te kha i hria nang hi chan him in don bi kemni nam tin pathian te chuan kapi le puten anti boral te kha an chan hi memni Gozan te Haran te Rezep te Eden fa Telasar khuwa a om te kha Hamad lalte Arpat lalte Sepharvaim khopui lalte hena lalte iwa lalte kha khoya nge anom tak ti in atia tin Hezekiah chuan amitir te kuta ta le kha chu muwa a han chiara ti chuan Hezekiah chu lalpa ina chuan han lu ta lalpa ma chuan a phara tin Hezekiah chu lalpa ma atong traya o lalpa cherup te chunga thu Israel pathian nang chau hi leilung ram zong pathian chu ini leile van hi nang ma siamani o lalpa I benglo chilangai thate pathian nung soi chetura Senakeriban thu aron soi hi ngai thate lalpa
Asuria lalten namtele an ramte chu an ti se thin taka an pathian te chu meya an pai bok thrina chung te chu pathian an ni lo renga mi hring kuta siam thing le lung an ni zoka chu wangin an ti boralani chu wangin olalpa kan pathian nang ma chau hi lalpa pathian ini ti leilung lu ram zong hian an riat theinan alaka hian min chandam nge yang che ti in chumi lai chuan amoza fapa isai chuan hezekiah hena lalpa Israel pathian chuan heti hian ati ani Asuria lal senakeripa chiat na tur lama kan hena itong trai kha kalo hria ti in hei hi achung chang thu lalpa na soi chu ni Zion fanu nola chuan musit chia anui zat bur che Jerusalem fanu chuan alu thin khum che tu nge iti ming chiata i soi chiat tu chunga nge yo iti pora imit ileksan Israel ho mi thiang lima chunga alom imitir te mangin lalpa chu iti ming chia katolai lir tam tak nen Lebanon ram ril tlang sang te kalau thleng chhota a chuta sidar thing sang tak tele far thing tha te chu kakitanga a lei tha mun ram ngo a chen na mun ril bera chuan kalu tang ramdang tui kalai chuaka katlan thina ka ke pha nuai hian ai gupta lui zong chu katikang vekang itia keiman man lai ta chung chu kati ani ziate ma sanga ta chung chu kasiam ani ziate I khelavem ni khokul nei te chu inchim khomang maya ti chetuatan karuat ta cheni hi chu wang chuan a chung om te chu chakna an nei lova an zama an lo mol phota kha phul lobet angle nim hring angle in chunga lobet angle bu alen ma a thliem voi ang an ni kha kei chuan I thut te I lu le I chuate ka chunga I thin ur te hi ka ria sin ka chunga I thin ur awang le I tong chaltlai chu ka benga alo lu chhota ka wang hian ka hnar vu chu I hnara ka vu anga ka thir bar chu I hmuya I lo kalna kong nge ya khan ka kirti leng che tin tin hei hi itan chin chian ani yang kumina bu hli in ringanga nakuma a hli bok tin akum thumna chuan bu te tuula atula grab huan te siamula ara te eiro ti chuan zuda chung te zinga ladam chun te chuan a chuk zong in zung an kayanga a chho zong in an ra leang Jerusalem atangin ala om chunte Zion tlang atangin aladam te chu an chuak donani lalpa thanem ngai na chuan chung chu atiang chu wangin lalpa chuan Asuria lal chung chang thu chu heti hian a soi he khopui hi alo thleng lowanga heta hian thal aka phek lowang phone na kianga alo kal hek lowanga a khorula lei an tiang pong hek lowang alo kal na konga chumi angei chuan alet le anga he khopui hi alo thleng lowang keima awang le ka chi alo Davida wangin he khopui hi chanhim turin ka veng donani lalpanati ti in mi atira ti chuan chu mi zan chuan heti hi ania lalpa vantir ko chu athok chuaka Asuria hori amuna chuan mi nuai khat le singria le sanga ati hluma tin jing taka an han tho chuan ngai te mi thiruang hlir alo ni tamaya chuti chuan Asuria lal senakeripa chu achuaka alet lea akal le ta zela Ninevi khuwa chuan omta tin apathian nisroka ina chuan ama abiak lain heti hiania afapate adramelekale sarezera te chuan khandain antiluma ti chuan arara drama antlan bota ti chuan fapa esar hadona chu a ai oin alalta bung som ni na chung lai chuan Hezekiah chu thi ngamin ana ti chuan amoza fapa zol nei sai chu anhena alokala anhena lalpa chuan heti hianati I chung te omdan tur soiro khai idam chuak zodon silawati in natia chuti chuan banglam hoin aleta lalpa hena
olalpa ima a thu tak le thin lung thafam kim puwa ka om thin zia le imit mua thil tha ka ti thin zia kha khongai takin hrengang che ti na tong traya tin Hezekiah chu tap ta zoya tin Isaiah chuan khopui lai tak po chu a thlen main heti hiania lalpa thu a hne na lo thlenga kir le la kami te ho tu Hezekiah hne na soiro lalpa ipu Davida pathian chuan heti hianati i tong trai na kha ka hria a imi tuitla po ka hmuwe ngai de ka ti damang chia ni thum nia chuan lalpa ina i han kalang tini dam chung kum te hi kum som le kum ngain ka ti seyanga tin nang le he khopui hi asuria lallaka ka chan hi manga tin keima wang le ka chia lo Davida wangin he khopui hi ka humang ati ti in atia tin Isaiah theipui ra khon khat han la ro atia ti chuan anon la a khoilia chuan an bela alodam le ta a tin Hezekiah chuan Isaiah hne na lalpan miti damanga lalpaina ani thumni in ka han kalang ti chin chiana enge niang atia tin Isaiah lalpan athil soi hi atingei don ti hei hi tan lalpa la ka chin chiana tur chu niang hlim chu ra ka som thlenga atol chho nge idu ra ka som thlenga atol kir atia tin Hezekiah chuan a changa hlim chu ra ka som thlenga atol chho chu a ol ema chu zong ni la ve hlim chu ra ka som thlengin tol kir zog ro se atia ti chuan zol nei sai chuan lalpa a han awa tin a haza dar chin hriat na a hlim niam to chu ra ka som thlengin atikir le ta a chu milai chuan baladana fapa babylon lal merodak baladana chuan lekha te le lompuina te Hezekiah athona Hezekiah chu ana ti a hriat awangin ti chuan Hezekiah chuan anni chu alo loma athil lu da na in zong te tangkarua te rangkachak te englo rim tui te hriak hlutak te aral thuam da na in chung te aro om zong te chu entira a inami le aram chung ami Hezekiah a entir lo reng aom lo chu milai chuan zol nei Isaiah chu lal Hezekiah hne na kala a hne na khami te khan enge an soi khoi tangin nge i hne na an local atia tin Hezekiah chuan ram hlatak Babylon atangin an local ani tia ti chuan ani chuan i na hian enge an mu atia tin Hezekiah chuan ka in chung om zong chu an mu veka ka ro zinga mi ka enti lo reng a om lo ti na changa tin Isaiah chuan Hezekiah hne na chuan lalpa thu hi lo ngai tharo khai ngai te i in chung om zong le voin thlenga ipi le pu ten an lo khol khom te chu Babylon khua a an kalpui ni te alo la thlengang engma reng nut chia a om lowang lalpanati tin irilara i hrin tur i fa te nge zinga mi po an kalbo puyanga Babylon lal ina chuan mitil re an laniang atia ti chuan Hezekiah chuan Isaiah hne na i soi lalpa thu hi a tha atia tin kadam chung hian remna le thu tak a om don phot chuan atile ngala ti chuan Hezekiah chanchin dangte athil ti thei zia zong te dil le tuilang na siama khopui chunga tuialak lu thu te chu juda lalte lalai thu jiang na buwa achuang ni lom ni tin Hezekiah chu pi le pu te ne na mu hilta ti chuan a fapa Manase chu a ai oin alalta